Guest ang chen min han chei bawl vel a food testing kan nei dawn a hei shabu shabu kan ei dawn a ni hei heng hi kan ei tur a ni bawk a midang pawh hian an ti a ni. Umm ka ei zo a hei tur dang te min chhawp leh vel maw hei lime juice te. Aw tunah hian kan restaurant thar tur ta food chinese restaurant ah testing kan nei a chung khan sabu aw tunah hianin kan restaurant thar food ka ti tha leh dawn chung khan ka shoot vek tawh a ka save lo a hei main course ka ei dawn chiah ni chinah sabu shabu kan ei zo tawh a min nuih zat lutuk pawh hian chuan pui leh sawmi te an ṭuang hian hian chilli te an ṭhu bawk a guest angin kan tel a say hi. Video बनाया लेकिन बटन नहीं दबाया Kan duh duh hi kan lam vel a to to e to lo e kan duh duh hi kan lam a kan ei thuai mai ni food testing trial a ni a sunday a nia vawi hi sunday is my favourite colour hi ni tawp sunday hi nuam tawp a thil ei hming pawh hi ka hre mang lo a ni. Be my guest. Ka camera rawn hliah daih lawm thian chu. You want to join me? Yeah. Kan lai tut mai ni. You making video? Try this. This is for you guys. Thank you. Please, please. Welcome ma'am. We feel so lonely. Can I have this? I want to have this dumpling. Have it, please. So dumpling ni ta. Hei ka hmel lo ti lang rawh ti khan. I don't get you. Soups, soups. Ei tha lo la la. Take it from before. It's very This one is my hei ka favorite color. Kan lak la he te pahnih hi an ei lai hi an thil lak hi tui an ti vak lo he mite hian hei hi tui an ti lutuk a kha kha tui tih maw yeah this is our server ah min enkawl tu te a awm a. Ka va ui em ka ei zo thei lo ui thlawt hei ka favourite ngawih ngawih hei hi no hnih ka inna tur fresh lime juice a nia hei hi ka A tawp ta.